Hei rilru hneh deuh mai youtube lamah ka hmu a nili a liam tawh a mawi rivung channel a ni a hei hi ah in lo va en sak ang a description ah hian link ka dah dawn a tichuan a video ah hian hei khawlaia salvation army ho ina chawn pek pawl thin vel kha a zui a tichuan ih thil hmuhnawm deuh mai hmuhnawm a ti dawn nge lungchhiat thlak tho si ah mipui te tana zirtirna nei tha tak mai thalai te tan. Pawimawh lutuk a ni a, hei hi a then te te ka rawn dah chhuak anga tawi te kan sawi ho anga a channel lamah hian uluk zawkin a ngaihthlak theih dawn a ni. Kum ber chu mi hla te mahni inluma awm thei tawh lova, khawlaia tei kual leh ruih tur zawng, ruihhlo a tal buai te leh nula tlangval kawnga kal sual te, ei tur peka an mamawhna zawna tanpui a, Pathian hnena hruai thlen a ni. Kar tin vawi khat a inchhawkin corps hrang hrang ten ei tur hi siamin Samari mi tha hna pawimawh leh awlsam lo tak hi an kalpui thin. Street Ministry hi pawimawh khawp mai. Hei ram dangah missionary kan thawn chhuak teuh a, kan thawn chhuak nasa khawp mai a. Chuti chung chuan kan ram chhungah hian mamawhna nasa kan ti thin a. Amaherawh chu hetah pawh hian theihtawpin kohhran tha lai te salvation nasa takin an tia tin kohhran dang te pawn an ti ve thin tih kha hre ta ila thawm a. Heng hi anmahni kha va hawa va tih chiam emaw lam kha a ni lem lo a. Ei tur te an pe a, tichuan an mamawhna lai zawn te ti ti puiin aw an va force ngai lem lo tih kha hre ta ila a tha awm e. A khatiang velin an duh kha chuan a en theih vek a, kan cut deuh pawp pawp dawn a ni. Em em i, ih kei chu ka hmelma tih tan pawn number phone hi ka duh lo hrim hrim a ni. Khawngaihin tuna ka viewers te leh rawn hmu zawng zawng te pawh hian ka zahpui lem lo a, a chhan chu heti khawp a khawvel sual tawh ah chuan Mizoramah pawh ruihhlo number phone mai lo pawh an luar tawh em em a. Ka hmelma tih tan pawn ka duh lo tih ka khawngaih min lo hriat sak ula. Inphal ve. Hei mi tam tak hian ka channel a ka hma lak dan chungchangah te drugs addict leh hetiang chi hrang hrang ho ka tih dan thinah te ah mi tam tak hianin ngai thei lo emaw haw viau ah hian min ngai thin a chungte pawh chu kan sawi chiang ang hei a he tlangval hi tlangval hmel tha a hmel pawh fel fai ang reng khawp mai tin a tawngkam pawh changkang tlat mai a chuan hei ka hmelma ti atan pawh number four hi ka duh lo ti thlawt mai a ni. A rapthlak awzia chu hei keini a ti ngai lo chuan ti ngai lo kan tam zawk fe ta Mizoramah khawvelah pawh a ti mek te mang ang pawn a ti tawh suh u ti ti lo hram ro an ti vawng vawng a ni. Ah a dang a sawi zel dawn a pawimawh tak tak a sawi dawn. Tih tih chhin vawi khat tih chhin hi a pawi a kei pawh ka vawi khat tih chhin na atangin tun thleng hi ka thlen pha a nih hi. Kelvin-a hi hmel tha ka tia hei a body pawh a lian a a sang tha si a. A hmel tha ka ti lutuk a dik chiah chuanin ih hetia ih enge ruihhlo bawi atan hi ka ui lutuk che anih chu maw ih ka ui lutuk che tlemin enge ni ih lehkha te han zir zel la maw smart takin maw han kal zah zah la khawp ka enge ni inchei fai peng pawngin i hria em hmeichhe ho khan an star dawn lutuk che anih chu maw chuan i duh duh kha i thlang thei dawn anih chu tikhan nupui tha deuh te kha i nei anga family i run anga. Maw ka tiang kha i dream ve thin em? Aw dream ve thin e. Dream ve thin a. Aw mahse hei ka tal buaina ber ka sawi tak angin number four hi a pawi em em a, khawngaih takin i ti lo turin ka ngen mawlh mawlh che u nih hi. A ni leh maw? Tal chhuah tumin i bei ve tawh reng reng em? Aw, tal chhuah tumin home ah te vawi khat te ka awm a, zel thlengin aah tikhan ka luh ve phah a, mahse ka chhuak a, Pathian hi a ngai a ni number four ngei tur hi chuan mahni mihring mihring na chuan theih chu kan thei tho mahse a pawi berah chuan kan Lalpa kan Lal Isua Krista khi kan rinchhan a, ngei ngam a, a hnung zui hi kan mamawh a ni hei hetiang hian salvation ho in eitur an siam ang te hetiang te Rawngbawlna tha tak mai a ni a, aah chutiang ah te pawh chuan malsawmna tam tak te pawh lo dawng ula nangmahni pawn in ti thal tuk ka tin thil siam te pawh tui thin khawp mai. Eh i ei ve thin a mi ni dangah. Aw ei ve thin e. Hei number four safar rapthlak zia a mamawh taksa in a mamawh turu zia hi an sawi thin a, a mang an thlak dawn chiang lutuk a. A hei pawi ka rawn tih chhuah kher chhan chu darh zau thei ang berin darh se ka duh a, chhan chu ah a mak a ni. A rapthlak zel e pawizia heti zat hian puang chhuak tawh chung hian ti thar ti duh an lawm zel a ni, naupang te te tleirawl te te an la ti thar zel mai a ni. A mak a ni aw hei hi an la ti thar zel mai a ni. Chuvang chuanin a tih that loh zia leh a pawi zia te tin an nunphung te ah an awm thin dan te chhungte tan pawh a chenpui hleih thei lo maw? Hetiang te khan an awm thin a ni tih te hi hri chiang ila lang chiang sela kan thalai la naupang zawk te hian ti tawh lo se tih belh hi awm tawh lo se tih duhna a ti tawh te chuan lo ti a, theihtawp in khai chhuah kan tum anga tanpui kan tum tho ang. Amaherawh chu a la ti thar leh zel tur te ven nan hian awareness a nasa thei ang bera in pek hi a ngai mawlh mawlh a ni. A ti lai ngeiin ti lo turin min chah ngun mawlh mawlh bawk a, vawikhat tih chhin pawh pawizia. A nih leh engati nge inah chuan i awm lo ang a te pawnah hlir i awm ve ila sawi a hrehawm em chu chu? A hrehawm lo ve, i ka pa te ka chhungte ho pawn mi awm mi awmpui an chak lo zawk a ni number four ka tih vang hian ruihhlo buai ka tang vang hian. Aw a nih chu ti mai la chhungte i tibuai ve deuh hlek thin a mi? Aw tibuai ve deuh hlek thin zep lo chuan tiang chang awm lo thei la chumi vang chuan keimahin Ka ruihna tur ti mai ila sawi ta bawl bawl ila ka thil leng lohna tur te ka thawk chhuak a, chang leh khat la sawtah te motor ka sil a, vawiinah pawh Raj Bhavan Governor compound ah slab te kan va chhung a, E tikhan exercise te chu i la ve tho a, ti mai tha te pawh i hmang ve tho a, inhlawk kual ve reng a tichuanin zan lamah i rui leh mai thin a, ti dah ang deuh a ni maw? Aw, suffer hi hrehawm em a ni. Chumi vang chuan tih loh tih chhin kha pawi a ni tawp mai. Aw, a nih leh a nih leh i suffer in engtin nge i awm thin min lo hrilh khawngaih in. Mihring tawngkam hian a hrilh fiah zo lo vang, a hrehawm tih tawp a ni mai. Aw, ti mai la maw? I awm dan chiah ti mai la i sawi thei em? I hei ka ruh ka ruh te za tui te hi a hlo in kan hlau tawp. E tui in hlau tel maw? Aw in mahse kha tah tak khan inbual ngam chuan safar hi chuan a nuam ve leh chu ta safar te reh ve leh deuh ta maw? Aw aw in ruh chuk tuah zawng zawng a na mi? Aw kan ruh pawh a na leh engmah tih hi peih awm lo tawp. Aw tichuan in thu ngawih ngawih mai mi? Leh hei a tir tak takah phei chuan aw ruk ruk te a hring chhuak duh a. Ka tah tak khan ruk run tam na chan pawh ania number four hi an na em a a ngawlh hi. Aw loh theih loh loh theih lovin thil sual pawh ti mai tur khan a nawr aw mi mi. A nihna takah chuan drugs ngawlh vei tawh ho chu chhungte nen hian a awm hleih theih lo ni awm tlan hleih theih lo ni mihring nun phung pangai a pel lutuk tawh a. Nakinah ni khatan mamawh zat te pawh la rawn sawi dawn tho a. Khami hma chuan lo la sawi lo ta ila, a buaithlak deuh mai chu ruk ruk, hei a huat thla la awm lai ber ti teh an mahni taksa an ti chhe, an mahni leh an mahni kan tih thin kha bike khalh lo pawh an mahniin lo an nuam tih ah te chuan lo thlawk liam ta pawh ni sela a zia a la awm deuh e, amaherawh chu midangin an lo tuar ve thin kha an society in a chhiat phah lutuk kha pawi ta a ni. Thalai te hna an thawk hlei thei lo a, drugs ngawlh an vei a, drugs an ti a. Taksa lo chak lo a, tin eng eng emaw harsatna hrang hrang kha a thlen a, chu chuan an lo tam zel chuan ruk rukna a hril a ni. An duh lo chung chung pawhin heta mi khan a nawr lui tawh a, aw chemte silai a tin chunga mi chu chu ti rawh chu chu ti rawh tiang deuh kha a ni tawh a ni, a nawr lui tawh tlat a ni. Chu chu pawi lutuk ruk rukna hmani lawkah video kan ti chhuak a, a tam a ni. Heta kan han tar chhuah mai lo pawh tam em em mai a, chuvang chuan ruk ruk a hring chhuak a, chu chu society tana pawi leh hlauhawm ber lai a nia tiin ualau tak takin an ti a, naupang ten an ti lai an lo hmuh khan tih ve chakna te neih phang a tih vel avanga hetiang lam hi khawlaia ualau taka an ti te leh tih kha vei em em mai ka ni maw, ruk ruk leh kan society him loh phah lutuk tin mi rawk tur awm sela pawisa nei ni a hriat ni sela ah. A nawrna in ur thlu ta sela tih hrian nei ngem? Mahni a mi pakhat pawh kha a chhun haw, an inah ruk ru lo lut a, an in nang fuh a, kha ruk ru khan kut a thlak a, a khabe ruh te khi a, khatiang te kha a thleng hial a. Ruk ruk tumna lama tual thah te pawi tam tak a ni, kut in thlak te maw? Chuvang chuan ruk ruk a hring chhuak a, chu chu hlauhawm em em a, society tana him lo zual em em a nia, a mihring mimala a khawih chhiat pawi tawh te reng nen Midang a la nghawng leh ta zel a nih chu mi nunah kan va buai ngawt kha a ni lo a, kan vai nun kha a ti ral khel a ni. Hei rukru tam zia chu in hria ang, hei chu a hring chhuak tam ber chu damdawi a ni. Pawi thil engmah pawisak lohna kha a lo thleng thin a ni maw? Tichuan lak theih theih lak mai te maw? Number four eng nge ni tih chak ngawih ngawihna kha lo awm ta mai thin a ni maw? Chuan tunah khan i mut a chhuak deuh hlek a ni maw? Chhuak lo ve. In thil siam a tui em a. I puar deuh hlek a ni leh tikhan chaw in ei mumal lo thin nge nge awmzia? Chaw tak hi chu ei mumal ve e. Hei ka u bulah te ka awm a mahse in pa ngal angah khawsak tawp ang kha chuan chutianga homeless over chu ka ni chuang lo a hei zan inah pawh ka rawn hmu cheu a. I in hnung te ka rawn zui ve chak a, nakinah te pawh number four kan hni chho a nih chuan in hnung hi zui ngei ka tum a ni. Salvation ka nihna angin khatla kawr atangin. Aw aw khatla kawr atangin maw? SAY. SAY hi nakinah chuanin a sem tu pawh lei tang ve ngeiin ka ring tlat a ni tiraw? Chutiang tur chuan i rilru i theih tawpin siam la chuan kan lo tawngtai pui thin ang che anga tiraw? Aw le aw le aw le. Nia. I fel ka ti lutuk, i smart tih ka hria. Pawl eng zat thleng mai zir tawh kha. Ten chiah, school hi ka kal tha peih lo a aw. A chhan chu keimah hi motor khalh te ka tui a tikhan motor ka lawm lutuk kha school te ka kal peih lo ta a. Fiamthu lampang deuh hlekin sawi ila, mi motor ding mai mai lai te ten kan nawr kual kan nawr kual a tunah chuan tian driver te ka ni chho ve ta. E motor khalh i thiam bawk a. Ka zak vak lem lo bawk a, hnathawh hreh hi neih hi ka duh lo a ni. Tunah te pawh hian ka chah leh duh cheu chu ih hnathawh hreh hi i nei reng reng lo ang u. Kan hmeichhia te pawh hi kan tuk tawh lo mai dawn a nih loh chuan chumi vang chuan ruihhlo hi tih loh a tha a bikin number four damdawi ngat phei chu tih loh a tha ber a ni mai. Bak ka sawi fiah thiam lo. Ani chu a in to delh zekin a rinawm a tin a taksa te pawh chhe lutuk a ni lem lo a, ka inhlawh a ka tih tur ka inhlawh a tiang khan theih tawpin ka ti thin a tia. Hei drugs addict ti ila ruihhlo ngawl veiah chuan piang thar pawl tak a ni lo maw ka tia, buaithlak a sin zu zu in mi te hi an thian te maw zu in thin te. Intir ve tal hian tum mai a ṭin bula mi te a in lo in chhi lo in chhin su tih kha chu awm lo a tiang kha chu ni lo a ni chuan ti lo hram ro ti lo hram ro ti mawlh mawlh a chuvang chuan ah drugs addict piang thar a ni e te pawh tih theng chu a tihsual chu a lo rui thin a ni mai addict ngawl a vei a ni mai a mi tam takin ngawl vei kan nei a maw vaihlo ngawl te kan vei a. Gutkha product ngawl te kan vei a, thil chi hrang hrang ngawl kan vei a ni. Mi hrang hrang hian maw thil tha lo lamah pawh a khami a ngawl ve kha chu indem chiam thei a ni lo. Amaherawhchu chu a rawn chhuah lehna zawk a kha maw a rawn thawk chhuak leh kha pawi ta thin a ni. A ruk rukna a tih tawh kha a hring chhuak kha tia ni pawn mi thil lak hreh mai hreh lohna hring chhuak nasa em em a. Tin pakhatah chuan hetianga fel deuha thu miin an sawi hian a fel deuh an awm a, ngeiawm deuh deuh pawh an tam a nia. Drugs addict zingah hian kawl hrawng fe fe mai hi an tam a nia, sual deuh deuh ti teh ang, sual deuh deuh hian tam em em mai a, ih insual pawh peih at reng hian tam ve lutuk a ni. Ka hlauh deuh thin chu hei hetiang a fel maw mi mi pawi sawi miah lo tam tak an awm karah kan lo khawngaih a, an vai a hrut rual chi hi ni lo ka tia, ah khawngaih. Nge an thil tih sual an ruk ruk leh a maw maw lawm tia inkhawngaih siak ang chi te maw i lo khawngaih chiam ang chi te kha a tul ber lo. A nihna takah chuan a ti huang tau a ni. A fel te chu ah fel takin an awm mai. Amaherawh chu langsara sual ngeiawm tak taka khawsa thin hi mi tam tak an awm tih hi hriat a pawimawh khawp mai. An lo ti a, an lo rui a, an lo ti nih pawn thu hran a ni kha chu. Amaherawh chu kha thil ina rawn nghawng thil dang ruk ruk te thil chi hrang hrang a ni ang chu khang a lo lan chhuah khan Lo khawngaih chiam ang chi erawh hi chu tih loh hram a tha ka ti. Chu chuan a ti huang tau nasa ve bawk. Hetiang a ti thin te, ruk ru te pawh ania. Oi Kelvin-a hianin ti ve suh a ti ngawih ngawih anih chu maw viewers te. Hei hi youtube video ah kan dah dawn a, pawi i ti lo tiraw, i chah tiraw viewers te. Number four hmui nan lo hmang ve thei se ka ti bawk a ni. Aw he video hi number four tih ten an lo thlir fuh a nih hlauh chuanin tih loh phah nan a thusawi hi warning angin maw tih loh phah nan lo hmang ngei sila tih kha Kelvin an a duh nih chu maw a ti tawh te pawhin leh a ti lo te pawhin maw aw nghei a harsat zia chu tih hi ni a an duh loh angin an awm a ni tiraw. Duh duh dan a awm chu duh loh dan a awm na. Aw duh duh dan a awm chu duh loh dan a awm na tih kha an chang chawi ve tho a ni he maw. A ni le hetia inruih hian nuam in ti ve viau thin tih na a mi. Aw nuam a ni mai mahse taksa in a mamawh tawh em vang zawk hi nia maw a nuam nawm chu aw a dik chu chu. A ni le vawi khat in tih vawi khat tihna hi engzat man te nge ni tlangpui? E a dose angah hian a ni ta dose sang leh dose thiam te an awm ta maw? Dose sang hi chu an an thau tak zawk bawk a keini te chu tian zahnih man te kan vawi khat tih a ni keini angah chuan. Chuan ni khatah vawi khat tih kha tawk deuh mai tihna a mi? Tawk na hnathawh phei chuan morning thawh velah afternoon evening and night. Ehe. Four times. Oi four times zariat a ngai tihna maw? Aw. Chutah pawh keini anga dose hniam tan ni chu. Dose sang tan te chuan an Khai aw chuti chu chuti chu ni khatah chuan sang khat atanga sang hnih a ngai tihna ania tiraw? Chu chu engtin nge sum chu an neih zawh zai ang le? A va rap thlak ve. Hei vang hi nia Chu number chu 4 chuti a hluar chuti na. chuti chung pawh A chuan a tlawm tawh an ti bawk sia. Aw a tlawm tawh e. Mahse a pawisa thin hi a na a ni. Umm an khawngaihthlak awm mange aw tiraw. Chuvang chuan. A man kha ngaihtuah ro a rap thlak zia kha a dose hniam an ni. A taksa en reng reng pawn a dose hniam pawl tak a la ni dawn tih a hriat a. Chung pawhin a ni khat a cheng zariat cheng sang khat man dawn a tlawm lai ber a ni. Aw hma chuan to a nia tunlai hian a hluar deuh a hluar deuh niang chu ka ti mai a a rawn tla hniam a man hi ih a to lai phei chuan to tak a ni. Chuvang chuan a dose tlem ber pawn ni khatah zariat. Ei leh in dang maw thil dang engmah senso hmain kha thil man ngawr ngawrah khan cheng sing hnih sang li chuang a dose tlem ber pawn an sen a ngai a nih chu. Vawi ni khata vawi thum emaw vawi hnih pawh tiin vawi cheng sang hnih emaw cheng sang khat zanga a chutiang lam lo chuan a mawlpui thuin ti teh ang cheng sang hnih entir nan ni khata cheng sang hnih man vel an mamawh tlangpui dawn a ni. A tlem a sang deuh chuan sang thum te pawh a ni ang cheng sang thum man I mamawh anih chuan thla khatah cheng singkua a kal ral phawt a ni. Ei leh in nun hona leh thil dang engmah hmaah cheng singkua thla khata a ral a ngaih chuan Group A Officer, Officer lian kan tih heng ho pawh hianin an tlin meuh lo ang maw? Mimala inchawm tan pawh cheng nuaih khat i hlawh pawn cheng sing khat bak chan i nei tawh dawn lo hrim hrim. Chu chuan chaw ei man te ngai ve a, thil dang man te ngai ve a, a rapthlak zia chu tikhan kan chhut thiam mai ka ring. Thla khata cheng sing kua cheng nuaih khat deuh thaw sen ngai. A dawh pangai ah pawh dawh sang ho phei chuan chu ai sang pawh an la mamawh mai thei a ni. Tin chu a tlawm lai la ni zui a, a to lai phei chuan engtiang chin nge niang thil tha hring chhuak thei lo hrim hrim a ni. Thil pangaiin a daih thei lo hrim hrim. Chhungkaw pangai tak ni ula, cheng nuaih khat si nga pawh hlawh ula, in fate ruihna tur nitin cheng sang hnih atanga cheng sang thu in pek a ngaih chuan khawsak a buai map mai a ni maw? Engmah neih theih dawn loh tawp chu chu ni mai. A mang an thlak zai leh a pawi zia chu chu chuan ruk ruk a hring a, hei mahni kut kawih a tih hram hram tum an awm a, chung chuan thir chhiat te an zawng a, an inhlawh a, thil hrang hrang an thawk a. Amaherawh chu an taksa in a tlin thin lo, a daih zo thin lo, damdawi nena mihring ina a nih loh dan tura taksa hmang reng na na chu a zo lo. Chuvang chuan ruk rukna a hring ngei ngei a, thil dang tha lo tak tak a hring chhuak a, hmeichhia inzawrh a ni a, mipa ah ruk ruk a hring a, thil pawi nasa lutuk a thleng. Chu chuan midang kan nunphung kan society tibuai ta em em a, pawi em em mai a ni. Thla khatah cheng sing a sen ngai pawh ni ta se la a rap thlak a ni aw. A dose tlem ber tur a ngaih pawn cheng sing hnih sang li vel thla khat han mamawh dawn tawp mai a nia. Inhlawhna an zawng teu hei Degree sang pui pui nei pawn maw hlawhna an zawng kual teuh sorkar ah pawh a nih a nghet loh a nghet a vang tawh se cheng sing hnih sang li hlawh theihna tur hi chu vang deuh mai nia thla khata hlawh theihna tur maw a rapthlak zia chu tikhan kan ngaihtuah phak maiin ka ring a chuvang chuan a pawi kan do a ngai nat taka kan do ngai a huat pawh kan huat a ngai tin hetiang ti te ah hetiang an lo tih a a ti ten. Ahh ruk an ruk te thil pawi an lo khawih hian kan dem tur a ni kan haw tur a ni aw kan thil an tihsual pawh kan khum tlat a kan khawngaih tlat chuan a pawi dawn a mahni a sual awm vang a ni a nawrtu nat vang a ni kan tih ngawt chuan a fuh thei lo ang a chhan chu heng thil vang ni lo pawhin kan thinlung chhungril ah hian hei thil sual mi awhna vang pawh thil sual han tih duhna ruk ruk te maw thil remchang deuh lo awm a han lak mai duhna hi kan nei vek hei chu keima thinlung chhunga sual vang a nia nawrtu nat vang a nia kan tih zel chuan Ih kha kha chu a fuh thei lo ang, thil an lo rual lo ti dik lo chuan an tawrh tur te dan anga an hrem tur han tuar mai tur a nia tin kan dem mai tur a nia dem pawh. Amaherawh chu tal chhuah dun a nana tuna mi ang te theih tawp a mahni eh tlangval ang te maw mahni tih tur inhlawh chang chang te tin nghei duhna rilru pu tlat mai te ka la thei rih lo ka la thei em em ang tih rilru pu tlat te an awm a nih chuan theih tawpa tanpui chu kan tih tur a ni tin amaherawh chu tanpui kan tih khan an ruihna tur va pek emaw khatianga tih vel tur kha A ni kher chuang lo tih hi hria ila tha awm e. Ka ti tak mai a midangte ti do tura hrilh leh fuihtu tlangval a chhuanawm ka ti khawp mai a, a la ngei ngei anga drugs addict piang thar tiin sawi ta mai ila a pawi em lawng chu maw. A ti lai ngei ti khawp khan min chah a, min chah uluk a Mizo thalai te naupang zawk te a pawi zia kan hria a pawisa a sum hrawm nat zia kha ti khan hre chiang ta ila a ti zel tur te pawn I tih loh phah nan, tih tum loh phah nan hmang thap teh u. Ka ti zat hlawh tura bei a ngaih nasat zia chu i kan hriat vek kha. Theihtawpin a vei tawh te chhuah nan kan tawngtaina te pawh hre ila, tin hma kan lakna te pawh hre reng ila, amaherawh chu kan nem leh lutuk anga he thil hian a ni lo lam zawngin nghawng a nei ang tih erawh chu ka hlau khawp mai. Kan khawngaih a, kan lainat anga hruai chhuah dan tur pawh kan zawng ang. Amaherawh chu thil an tih sual erawh chuan an thil tih anga an phu ang tawk hremna emaw kan dem a nih pawhin a demtute dem lo ila, hremna petute dem lo ila a ni ang an ti e tih tur an ti e tih hi pawm thiam a tha a ni.